levek ule. Victor Lalpekhlua, The Killer. Episode 2, Ziaktu, Hriatpuia pachuaw. PC Chuan, motor chunga tha ani arin lau thua asoi chuan makan ti hlom khopa. Mache tiang hian arin dan le amu dan chu asoi ta a. Alandanin kan SI hi driver sir lama. Ti chuan hliam ane na mun hi chiang taka en chuan avei lama ani. A zia chu tu emoding lam thia mi in. Matuna kan lain min vit sela. Ka vei lama hian min vit don ti na ani chu. Anung lama changin vit ni se chu ading lama khan hliam ane nge herin khoi emo mun phal taka kau chu ani anga. Chu huna chuan thatin a motor nen chuan a thatu te chuan an han da le ta ani mai the ti in a soya. SI nu pui chu biak le adu thu a soi bawk. Victor Chuan in leitur ti hanjong kwal china alo wang phian mai le ngal chutia amu tak mai lawa chuan dor pakhat ha thil aina choluta chumuna chuan eitur cheina ngak tarana chuti lai chuan mi pa panga vel hi ron kalin dora nula lo cholte chu an du an ron chhaik pal vela Victor Chuan alo mit me reng to dor ngak nula pakhatin Victor eitur aron da don lai chuan an jing pakhat chuan nula thil choi chula in Victor chup tur chu a in zo sak veka nula chuan chidai hian Victor chu pe in adang karon lak le don chenya nui lui ti sha takhian ati a Victor ero chuan angai love ti in anui sanga athil ei man chu apengal bok chuta anung lam chu hoin tlangwal rual ho chu a en kwala insualin cha kem ni ti in a mel room ul hlom mai pakhat chuan achem te vilik zeu pa in engmoi soe ti in anui huwa hu a Victor Chuan pan phein pakhat chuan aron zwan ve ngala abula chair chu la in abula chair chu la thutin aron zwan tu chu a hlap thal ngal thwai mai chuta anjinga pakhat chuan chemte chu aron vom ngal fua a Victor Chuan thuthleng them aladom lo chuan thuthleng chu lo vosonin athil ken chuan chemte ron vom tu hnar kona chuan avom sakle tabur mai mi pahnih chuan ron zuan ve bok ma se ol sam takhian alo thal le ngal zat maya anjinga Victor kutla tuar ve lo chun chu atlanta vak maya Victor chuan rang taka zuin zampora gate atlan lut lai chu awamu a timna chete ma nei lovin alut ve ta ngalani PC apo chuan SI nu pui chu chik deuh zokin thil azot ve le ta a an pa thina chuan tunge arin hlel ti te azot kwalna saviau maya SI nu pui chuan karin dan ber chuan ami chui te hi an niang a she thui to si anga a chui chuak mayang ti hlawin an ti hlumta a kangai alo ti a PC chu bungat ngatin ani le in pa hian athil chui chin sia na te chu ane nge yanga chu tiang chu in chunga hian ada ngai rengem ti in azor le ta a SI nu pui chuan kan pa khan a hna le chung ko thil chu ada sang thlap zela chu wan chuan a document ho po a motora kwan ada thamai thina ke tak nyal pu in ka shat ka adu miaw lova ma se lo che to mai theya kha athi zan khan chu tiang a document zong chu abo ngal ve ka ni ti na changa PC apo chuan ole kalome biak du na che ka ne chuan karon kal le thin don nia ti na thla zui ta ani PC chu zanja po e lavina ruma chuan atom char chara a case chuilai chu thil hau tak zet mai ne na sha tu ber nge rin hlel tur ni ang ti in a in kha boina sa khop mai athil ne chun te chu han en kwal chali a mitam tak ngai dan chu alan dan mai chu ni mel viau ma se chu ai ril jok chu thil a aring ta thlata angai to na zong som khomin thil thleng thei zong a chui don kwal ta a shui nok tak mai chu a nok lai a phel tumina boy meka a mor berzon mu chu harsa ati khop mai atir te atang chuan khoi ni se chu hei ai thu hi akal to ring khopa ma che thalak ringot mang chuan adu khop a mu zo lawani rin hlel tur zong chu ziak chhuakin an rin hlel lo ani po in an rin hlel lo na chantal chui chwa vek a chula ti ta a tu te mai po chu abul re ta changa chui chhuak vek turin an ril ru a chiam ta zo kani ti chuan sanja kil turin in hnuai lama a chuk thlak chanta a Victor chu an lo be ron ngal cham maya atir chuan nge lo viau ma se an ron pungkhom tam tula Victor tan po hne chi ja jang an ni ta lo chuti lai chuan silai ron puak durin an chol thapa Victor chu ading chok thei chawani zampora chuan khoi lam mi nge ini a engwanga katwal zol nge ya kanaw ti ron khoi nge ini ti na zota room takin Victor chu amel bok chuti lai chuan oi Victor ti ri an sha a an hoi thaplom
Mary chu Victor lampanin ron tlan chuaka Victor tlulek lek chu pomin kapa mi ron puita che ti in outward maya zampora po chuan afanu che dan chu maktiviaw ma se avapui vele lopa Victor hliam te chu Mary chuan shuk fai sakin damdoi hnui zela Victor chuan makti zetin a en reng thunga na ti mel po apudu ei lo pon lama la chuan thil omja shelo takin an lo nga khom ve chai boka a chen la chuan Victor chu huai sen an ti thule in chwala thiam an ti zia an lo chei ve sap bok zampora chuan engti jange khatia iron sapatal cham mai ti na zota Victor ero in lulul takhian isha ta chul la ve putar ti na lo changlet mak thung Mary chuan Vic kapani hi atia Victor ero anir sak du chau Victor chuan anjin hle lo nan thudik ashil mai angai ti she tharin thil thlen dan zong chu zampora chu ashil vele tal angloya zampora po nui hwa in tlangwal fel takini chu kanaw te chu kalo zelange ti nakal kyang ta a Victor chuan Mary chu a mel mapa fanu ani ti asha chuan a ho thar le a adam doi hnui chaklai chu paithak sakin ka hodon ti na ding waya Mary chuan chu ei vengal ro ba ka ihliam kha ka enkol sak photang che ati dam diaya Victor ero lulul takin a chuak ta hong thung damdo in lama kalin ahliam te chu an lo thui chaka nurse pakhat amit la deuh tu chu a besar sarbok a hotel omna te shilin zan lama po a enkol adu thu te ashil ta zela chu nurse nutei in ti chuan lom takin a duty zo lama aron tlo tur thu ashil ve ngal bok Mary ero chuan Victor angai to ema wangin a hotel kota apa phal lo chung awangak ngata Victor lo ho amu chuan abana lo kaivat room takhian Victor chuan Mary chu a ena kalboro ati changfak mai Mary chuan a kaina chu a thla ngala aril ru po ana kher mai Victor chuan ipa in hoti anga kha khatiang jinga khan idu du wa thlang mai ta che atile sakbok chuti lai chuan Victor ti ri an sha a an hoi rwal chiang khop mai nurse nu te nge khaloni in samdum hlap mai le no nal tak mai ani a ala in thlak lo awangin nurse ani ti chu Mary poina hailo nu te chuan ka ban hun ma she tin min thak tu tur lo thlenga ka ngai to deu chi chi a karon ho ma ta mai ti na nui warwara Mary chu enjau pa in ikut adam boka zan in chu min duat viawanga yang Victor chuan ati deu khera nu te eng ma she thiam ve lo la chuan te reng mai vek ti a in kain an lu dun ta a Mary chu lungnur takin anin lampan chuan hole ta a Victor chu ahwa a alaka a thei to pa chwa ve chung po a anar chang le arel runat na tur zong hlira akho sa chuan athin atirim tak zetani mi patam tak ama hel tu anom ve a chutiang zong kal sanin a engkim ape a ma se Victor chuan engma ape ve du lawa alaka adu amu zo nuwa akal san le mai chini in asia Victor chu kal san wang atum ta ani Victor hi zong mi pa nga ngani a adar phardar mai te a om tut moi takle adul phiar takte nulatan nar phal chi ni hek lawle aban le amal puite a chon te chen chuan moi lo lai om lova amit meng fi akak le amai fang pa shak mai te hi dol zo har tak tur ani ve reng ani chu zan po chuan nu te nen hunlim om tak an mang don le a aduna chuan khovela mi pazai dam ber kha ani theitata tu me cha inge nar phalang ni ni tam aliam ta mi puilam in social media mangin police ho nu chui muan zia te an soi olawa police department po andem thu an tlang au pui dum to pichi ange po ama chhor tu ten an norve mek zela machon na omem ti in an phone cham chi mai bok pichi ro chuan acha se tum hi hualui luya man mai chi ani hau lo ti sha in mi rik lo na lama chuan chan khan asiam reng to a tuna zong a mur bok chep to ani e nu lavalai tak mai a in cheidan en mai chuan nula senior lam ani ve to ang ati thei to chok tur le tlangwal kumchum ni pasari borvel te chu hlem takin an leng duna antum anga anom thei chuan kumthar lama in ne mai an du to thu te chu an soi dap boka ma che engthilin nge muak ti chu an she der silo nuam ti takin hotel an kho saduna in thalel in anin hon san le ta phot chu ania pisia chuan police station lam chu a phone ve zunga zan in hian mi swal chu kan man chuak to done daria ta kan SI te ina iron kaldonia ti ina shilta a chumin huwa SI nu pui chu khol vele in daria ta lo in pe tur le anin nge ya mi swal chu man ani tur thu a shil vele ta ani hun akal zela darsari le achan ve alo rik chuan PC apon abai tinung hlatlatin anin mu kom na mun tur lam chu apan ta a
police ho po an thuam fam kim ne na in chein an ron kal ve thap to bok an thlen kim nu chuan PC a chuan ole zan in hian ka nu chui dan vel in shedu ani chuan min zot le mai ula ma se chumi ma chuan he thil swal ti tu hi ka han puang zar photange ti in police ringa constable pakhat chu akok ta si a he pa lal thlan ki mange hi apu SI ro hlira thattu chu ani ti na kok ta vo a chu vele makti takin tlan ki male SI nu pui chu an ding hal chot mai tlan ki ma chuan imolami hetia idu du pu kwal tur hian tu inge roi che ati ta sia maya SI nu pui chuan ishe swala ni lo mo ani hi chu kan parin rol berle kan naw ang mai kan enania chu tiang thil ati do nem ni ti in okhur lak chuan aron soi ve bok PCA chuan SI nu pui chu melin kapia naw ang mai iti amo naw ni lovin ipasal ang mai an jok lo mo ati le ta zel mai chu ta za chuan SI nu pui chu asa kher maya nang hi police po inilawa detective la ini heglo idu du po mo a soi tur hian police department hian an roi lo che ka pasal thina angat phe chuan fiam thu tho chin tok shero ati tuar maya police jang ho chuan PCA chu an lo en chapa PCA chuan engkim ka soi kherangai do na ni mo ti in thil thlen dan chu a soi ta a tlan ki ma constable le SI nu pui hi hun rei tak atang khan ani ngai zong to a apasal hi na thila aboi thei ema wangin chu hun rem chang chu an chu over chen apasalin aman chwa tak ma in thudang an rel ta a akhe chuilai ne na ain mil phiana wangin in chunga nge hian tlan ki ma hian SI ro lira chu vitlumin akara an da lu ta a an nu mavel chu felfai takati le in an pani chuan nuaman tol dun ta ani tia soilai chuan tlan ki ma chu ron ding thutin mela ti le akut ron vaya wala mase misatli ani bi khek lo le ol samjet hian PCA chuan akut chuman sakin anung lama alo her saka lo in sum deuh la mole kala soi zo hlei nem ti in anem popa midang chuan lo chel zui bok thala khachiang takin ka en wangwanga SI ruang in mu tu khan kurta parnal tak chu bantla nga khwan zar ani a chumi omja chu kha jan khan enge mowangin kan SI nu pui hi a in su ni ngei tur ani ti chuan chanchin zota ka wakal non le ni takhan akor so lo halo maya akor ngong chu chete in asam deuh ti po ka mu a ma se engma vak ka ngai lo enga vak ma ka ngai lo police station a kan let le nu khan ka sanabun le tlan ki ma kor kil chu eng tin emo a in bat fu pala hei chu ka van ne na ai tur liao ani ta viang kan lak chole nu chuan in lampanin ka hota a thalak te chiang ta ka ke en nuwa engma thil thar kala mu chuak chuang lawa ma se tu po churin helvek an chul ta ti sha in kan SI nim nai tu zong chu chui chian ka tum ta ani chu ei tura ka ruma changa ka chuk thlak nu chuan ka kut ka chila ma se ka sanabun la ya chuan lazai danglam tak alo tang ti ka sheta a chu lazai chu ka en fia zeta police uniform rong ani hau lo ti sha in ka mithla a he lazai rong hi ka mu to chiang ani ka tiril ru a ka chu ei mot lai chuan kan SI nu pui kor ngong chan deuh nen khan arong a in ang ti ka she chuaka tin he kor kher hi SI ti jang khan suk ani bok ti ka ngai to kai le jela engkim chu a in rem fel ta thwam mai ani ti in a soita a chu tiang a choi nuwa meu chuan tlan ki male SI nu pui chu an changam talawa chu a chapa an leng dun lai thalak te in holo taka an khu chalai thalak te chu PCA chuan aron phor zel sinen anin puang ta nge ani he thil a chui chua a chin chu PCA chu police noya undercover in detective na a thok ve ta ani Victoria te po zan hun nuam tak an man zo chuan anin chen le ta phota anna lama aril ru ape ka ngai ti in adu ai chuan om na sha po an tamta engtianga bulchan turne ni ang ti na ngai tuana chu akom na chakhopa chumini ni leng chuan chhuah kho lovin angai tuana chuan ruam han shang asiama ma chi amel ma te berin aming le mel an she to si a atum lo dan na thil akala ni vai chuan apoi dan tur po she khop mai chen na in neya ral thuam le amamu ang engkim in che khol chu adu khop maya mandele khopui la chu amel malian takin awm chil me ti shelavin angai te in akal reng mai chi eng thil poi nge alama chunjel don ti le achana tur ringot ngai tu atu anom ti chu shani che jing ni chwak nge po angoi ngai ta ve angai le zana chuan aruma ama chawina oma kol phechok zokin tukver parda te chu aleng chaw chaw mai le
chuta kol aron phet le cha chuan parda phena mishing ruang am ang tak ding chu Victor chuan hmu mai lo kher mai rang taka pisol phorin avapan hnaya angai tuana kalbing luata mi local thoma shelo chu apoi teu kher mai le patling lam thum vel avanai chil nu chuan tunge ini ron in lan ro avatia chuta le parda chuan a khuna churon lipin amma a chuan sniper manga alu aver chapa nge kharon dingin a then sung maya alu a silai mulu na korul chu ako jungchal chuan komin a thluak chu aron tui chuak pur pura Victor chuan che chang lovin a en reng mai karen ron eng thutin ami mu pa chu englai nge abauta ki poshat lo khoparangin alo bole ta ani phiang sen chuan ti na phun luka inbol turin bathroom lam apan zui tadai ma che tharau swal chuan adu tok alam ho lo mai le bathroom light choron phezuk zuka idu to kan che mai te ti na inbol san mya thung bathroom dar thlanga in en light chuan anung lama mi pakhat kal tlang voi muwa nunglam churang takin hoi ma se tu ma mu zui chuang lo asha toklek chuan ithil ti swal zar zawin isar thi a chuta lung oi lovin ke milaron ti boyamo idam lai pu a ka hlo le ka hne nu ini kha ati le hluka in shuhul thwakin akhum lam chu apan le ta mi paril ru khau tak le athil ti to a tol tum lo bur chu ni lo se ami son chu tlan chat wang chak khop ani ve reng chin zan khwa in mi pa phun bulbul thom chu reng ma se mutmo hnar mo anei du chak lo Zingkarma taka thawin awal ka chuta chuan borak thiang tak hi blue tin angai tuana po film takin amang zui theita ni e atlai thelani ti in sha a engwangin nge ama dai khan alo ngai tua chwa lo ti na indem velek le khial zampura in kota chuan dingin lungo tatuma ma se an lo phal ho lo mai zampura chuan thomri nak shai na wa hoi chwa ka Victor loading reng chu mu in lo lu ti ro ati nu chuan ge chuan hong ta ani Mary chu azong ruaya zampura po chuan aril ru chu shithiamin aruma la ti in a cha lo te chu akautir ta a ma se Mary chu aron chuak du tlat lo Victor chuan beidong du hau lo chuan angak ta renga Mary la chuan arum chwa san tumbi khek lo cho po chu a cha lo te chu aruma pe mai tur chuan ati a Victor po chu cho e ve mai tur an ti po chuan du lovin Mary chu ma chuan eng mai tum baulo chun pachang ani chuan Victor chu ala thukun ngul maya zampura chia lo nula pakhat chuan akhongai deuta anyang api bula chuan awa soile ta a Mary chuan chu pa pui chu ala renga mawa ti in ron chuak ve ta nge a enge idu vin de ule khian Mary chuan ati a Victor chu ron hoi chuakin anui chuka nangma ti chawina chang ner sakin nurse nu inei kha ani lo po midangi nga kha Mary chuan alo ti veli a ma se Victor mela chuan thil dang lam engma lo lom thu sui ka ba in ka sha ka lo me ti in chhuah tum chuan in hera pen hi vel a pen to tia chuan Mary chuan lom na chete in e ve awangin a tha e ati a dingdat ma si a hoile to lo Mizoram Police Department noya atho chin chu boina neu aching fel nual to a soi vek sen po ani to lo ma se thil pakhat lian tham deu achin fel hian thailang le choi ti ang highway a nula ruang pakhat charani a alanda mai chuan pong chuan nuwa tha ani chunula chu kumchom ni pakhat leka upani in lalpekhlua ani a bisia tan chuan thina thleng chin chu poiviau ma se chona thar ani angloya ruang en dik tur chuan akal thwaya kongsira khothlerna an siam hnuaya meche pakhat chu pon fencing takle koithem lem takha in alo let nga ta a meche ni na khuna na aman po hato lovin alo reng mai bisia chuan arwang chu khu thawatin abulvel chu a in thuaka chunula ruang chu hongin chik takina en le vek bok chumi nuwa amamo ta kin ti in atak saduk lai le akut te chu thla alali a ruang chu police ho ku ta da ta a chumi nu chuan an office a tlang chawin athil mu dan te chu a report zoya tuk chuan po hotel a en ruang an charna lama chuan alet le ta ani adu to ka en fia nu chuan anin lama ngai to zui turin a kir le ta a athen nu chuan office lam chu phone in angai tuan aman don chuan ama chawa adu thu awasoya aputi hopo chuan che thiam takin an lo pom sak ve mai bok dar som pakhat arik chuan la lompui chung te nia in chal ten ruang anon en fia thule an fanu nge ani awanga an hon thu anon shila chumi nu chuan an office lampanin la lompui te in lam chu apan le ta a ruang kil ho zinga chuan a chan te ni nge tur po anom ve bok ruang thlak ma chu chet vak chi ni na she talawa hozai relin ha chulnan amang ta ani
Victor po aril tram to awan chuan tui in zungin ei tura cha ngala a thlantal po nga chak zui lo chuan ei tur alo thlen chuan a e nga zung mai a puar le nu chuan Mary nei le nge chu angai ti in sha in arwa man na chu thlak dang lam le herem ngai tam taka ti a sha a ni e tu na chuan apon lam achang ni lovin achung lam achanga a be chu angai ni tu na chuan achung lam achanga a be phot chuan pon lam achanga a be ain ma a son chak don ti a shetlata Mary chu manu changkai taka man nge ya tumbur to mai ni kong engki ma sumdong fing tak ril ruver therna akhat chu a fin khal nge ngai ti po sha tuna tumdan hian akalani chuan amma a alo tumdan ngot ai chuan lotling po lot a inti jok nge yangle amma ka chuan pon lama changa ti chimi mai kha tuma tuna chuan anjin na hlo chua an nei thil zong chu akuta anda nu a engkim chu athunun thei to jok don ti ashetlatani ti chuan intifain zan lama tan ti in muzai rele ta a le lompui thlan kha ni chuan pc apo anu sri na chan turin avakal vi a ralna bom allo do a chuan poisa a thak zeu nuwa in chung lam chu apan ding ngal bok in len chuan lo la tam ang renga le lompui nu ni nge tur chu bia in kapi ompui nu ni ang tero a hanti a chunu chuan ni e enge ni idu le ti na lo zot vara a mela ero a chapna sa hle ti a sha thei thung ke hi le lompui thi thu chui chiang tur ti ka ni a ti in mel sha tirna ti han nei te a chumi nu chuan khonga yin ompui room chu min han en pui don em ni ang atili a ompui nu hi episode ni ani room chung chu alo fil 5 yaw maya nula in vong takle thil du khir ve tak ani ang ti asha the mai bok lekhabu chwara chuan bible le labute lekhabu cha chi sang chu aom ve nuk maya mol phau taka athi dan ngei to chuan a room chu midang room ni oma moi ani tunlai chang 30 hian kausan le khotlang bel tlat angalang si in aruka talnat an ching hle to a chutia angmi po chu alo ni ve ani ma na kapi ifanu hi KGP a in mangle ani mo pisia chona ti ve maya pizodi ni chuan KGP obi a hian kumni lai chu achang ve to a no pangte mani se akula ta ya in mangchi ani pisia chu abungat ngata ani kapi KGP activities ti lawa thil danga han chwa chang ane nga yem na thila emo chutia ne ngai ka shelo polanga an chwa don hi chuan ashwai tu puiti hian an ron som maya kan shat pui lo chuan zana emo chuna po chhuak ngai lo engdangi a thoreng renga na tia na hote nia mache tho chwa nei lo top kha she ve si a zarkota chon company pakhata manager na thok vi a chumuna chuan engber nge an tho isha em kalakal hau lo na in mineral water lamani ome ani le kapi ifanu album te hi ka en luk thengem theilu tuke en ro thingpui du ve anga ka ron pek ti rang che o pisia chuan apoi mia lo chuan thalak hi changkai tura ka sha chu ka holok thengem theilu tuke ka fanu album hi ke zong a en po kala en ngam love ti in a chwa san zui ta a minute rei lo te a tleirol pakhat hian thingpui eron pe a chwale me tumlai chuan pisia chuan loading lok ompui naw ni angmo oni e enge ni ta he thalaka mipa I u kwa tu hi tunge sha em kha chuan company an ho tu pa ni kha ole kalome thalak adu angle poimo tura angai ti alak nu chuan poimo om chuan kalokal le ang ti na ho santa a thalak anei ang te chen wangin nula pakhat ompui ne na voi tam thala dun chu a best friend ani nge ringa chunu chu mo vele phot angai ti sha in apan vele ta ani Zinkara chuan Victor chuak le in Mary te in kota bok chuan ding le wang to a lu mai tum chuan an lo mungun to awangin an lo hon ve mai bok khoyange Mary nula pakhat chuan inchunga omang alo ti a inchung lam chu apan ve tangal mai bok Mary chuan pangpar te chu dwa takhian tuipek pa in alo kata kha iwa boy om ve aron hoilet na in a mel ati ner nang bak engma thil dang a soilem lo wapan na yin Mary evo insulin chwakila engma la sei chuang lo a kwai her thuta a hmuya chuan a fop tangot mai Mary chu tal ve na sa te ma se a chel tuina ne ema a tal chuak zo chuang lo a thla hnu chuan minti boy to chu ani lo chuan ka pa ho ti khu ka sei chak tir mai ang che Victor chu anui hul haka idu chuan min sei chak tir ta che nangma nge hian minti hlum nge donia ti in a fop lui le chaka Mary chuan bengin apa chu aw ta chiam mai khaptum veu ma se apa chuan alo cheta thawa a hote ne ron tlan chawin example chuan enge ni ta boite aron ti a Mary chuan he mishing hi kalaka ta hlataka umse ka du alo tiram mak mai example chuan a hote chu aman tira
Victor ero engma soi lavin angoi reng thung gate pona an nem chuan hu chuan ronkal to chuang che ti in gate chuan khar zui ta ani Victor chu nui sukin a thlen na hotel lampani na kala khati khopa du tu khan chu ti mai a thengil a ring hau lawani hotel a thlen chuan intify turin bathroom ma alu ta ngala alo chwale chuan tu chuan tur chu cha in athil ei pa chuan akal zel dan tur chu angai to amol mula engti kong pu in marriage chu anei let le nge chul ti asha tlangwal duap jok le pui choi lo ang taka alan achul ani pu in alem achang mayang ti chu angai dan ani mary rin na chu a hlo chwa phut chuan aparin na po chu a hlo chwa kharin a ring lo chun lama chuan ro mana thar cham nge tumin a room chu chwa sana tum lo pisia chuan ompui naw chu bia in a u chan nu chu awazo chwaka chumi nuwa ompui chan nu le a thopui ni bok ram engi te in lampan chona kal vele ta ani kongka awaki karkara lolu dro tiri asha chuan anron hon sak pom hak lo chuan alu tangala kapi he hiram engi te in ani em nu lo om chuan o ni enge ni ta le le lompui thi na chui tu ka ni a ompui le ram engi te hi chan du nan ni ti ka lo sha a enge mo han zo du ka nei lo mo le ani chu ma se ma mi chu an tho na khan akal le to a ompui te nen khan an tho na kha in ang tak mo on in ange ole kapi kalome engpo ni se kakal phutange ti na chhuak zui le ta ani le longpui te office lam chu apan ding ngar ngara an ho tu pa le ram engi chu amu thei ngal don ti sha in ren changa ti le bok awathlen chuan chen khatin tui chu enge mone hian an lo mix vela athiang him le thiang him lo en na te po ani mana me se pakhat chuan enge ni ta le ti in lo chon vara pisia chuan in company a in pui mu lok ka duwa lo ti ve maya a office lama chuan an in zui pheita ani office chung an thlen chuan sir hei biak luk chi an duwa dula chuan ati a an ho tu pa chu bungutin engthil nge ni ta a alo ti ve var bok pisia chuan lelompui inwai thok chin kha a thina chungchang chui tu tur ka ni a ram eng hi a om ve reng reng em ati a nui hukin tuna ron shwai lu tu chi kha ni kha alo ti a pisia chuan nakina ani kha chu ka be mayang khamini khan kalosha danin in company din champha in loma chuta arun kal chu a ho thleng ve talo ani oma enge mothil dang lam deu sha ti neim a hanti a thil thui tak ngai twani om tak hian a mi chu a ching wangwanga minute khat nu vela chutianga thil dang lam vak a om po ka shelo beer le a sen chi tlem ka lak saka a in ve nge yem po ka wachan talem lawa thei tui vel ero kha chu a in ngei nin ka sha alo ti a pisia chuan ani tlai lama engtin nge in ho a atile a kema khan ompui le a chanu ram engi kha ka thla a ram engi chu chukma sa in highway kan thlen chuan ompui chuan chuk a du ve tlata anin thleng ka thla thei thu ka soipo chuan abial pa akhol mai tur thu asuya chuti na na chuti in ka drop ta ani le i drop nu chuan i kalsan zui tamai em ni e keila kan nu in min ron khol sik to chia kan in lampanin ka tlan tlang hal pisia chuan ole alom ome ramengi chu kawa beve lu ka nge ti in a chhuak zui ta a ramengi ni turo inpo kadila reilote ka bilok thei chi angem ramengi chuan phok deu fe hiana ena engchung changa mo lo ti ha a i chianu tol thina chung changa zo du che ka neya e ole ti in an chhuak zui ta a veranda chuan an vading duna i chianu ka engang mi nge ni ai shat pisia chuan ti deu thora ramengi chuan thudik tak srila chanderel che anga min ngai lo maila alan dan me ya chuan nula fel le kaushan mi takani a machi aruk tak chuan nula ler le hoi harve takani pisia chu bungat nata ani in company din cham in lom ni khan zuwa in vm ka mula chuan a in lo na in arim anam dana khan a in ti chu ka shemai in ho tu pa chuan ama nge na thla ho chuina soya chu chu thudi kani em oni e ke chu ka chukma cha a ompui nen chuan anin lampani nan tlan zui ta ani pisia chuan a file a chuan chin cha zata i chuk chuan dar en zat vil nge le she theyem ka chiang cha lo na in ko thimdan en ka chuan dar nga le chan vi bor vel ani ka ring ani le ompui hian bial pa nei reng reng em kan venga mi augustina ania kumni don lai chuan in zui ve to augustina chu arin hlel omini sha em rin dan ka thiam lo ole kalome zona dang ka nei le chuan karon hmule don chenia chuan augustina address le a phone number min pe theyangem anin pe hnu chuan a kal santa a nu kalo ho e khala sa chung khan kalo ho a varak le dlr ka bye bye nu khan ka thengil daya abula changin ka sa thale a ka she chuak cha karon tlan ho wang ti na nui varvara anu chuan local te sakle lo ka ngai
ti in music chu a play ri rai ya chumi nuwa he lai an sadun le ta a khodai fe ma chuan in a kho vela in nuam ber mai chu bus stand topa chukin velam ka hoya ta chuan biak in ro pui ta ka bye bye ti in ka in hera tlan zelin pugandi tarmirwa alim chu chibai ka bukli a tlan zelin leido sei taka thlen chuan luya dil ar le varak te chu hello ti in ka bia a tlan le zelin thingkung in a hwal kong pui chu ka zoli a tlan zelin ta chuan ka thleng ta chu in nuam tak mai chu ti in an zaya tuna chuan ishe to angem ti in anu chuan a zota alu abungat ngata amu hilai chu har zokin amu mangai bok chu ti in a phun hluka jingkhwa avar fel to boka in phi fai zung in wak tur chuan in siam ta a nimin nileng le zanlam thlenga aram han na siam chuan engtiang che athuingi akal puyang shilau ma che rislak achul to tak je ti shein tlan zela atopa chuan merit in chu thleng le ta banga chuan rang takalon liamin achum cha ti chuan mi po hian nang khatungei ni aron tivin chaka silai kingin aron pana email ka kamu thei zongin ronin herla ikut kha chunglama pharro aron tivin hluk mai victoria chuan soyang chuan ti na ban chu atukuma chuya nangma le bok mo ti na nui vurvura lam khat vela aron hnai ta mo ti chuan rang taka che thutin asilai chu alak chaka akai za a petin asilai chuan atukuma achut sak chor mai ma se midang an local le tlat in sa seng na man to hek lo le midang hau chu a khomin an ron beita a victoria po chuan amaron nei tu apiang cholo ma chon zela alo tlom zel mai bok kan nula ruk chhoi ron tumani mo tin an thin rim hle a anung lam le malam zong nen chuan vensen ni tabi khek lo le atlu tange a chhir sok sokin kota chuan an zon pheya din tir le in fair fight in ngam lo mi victoria chuan ati le kha mai chuta anjinga palian ber mai chuan khanglang chuan tin ron bo zui ngala ba se victoria chuan chu timai athuk chu atum der lo alo nek na chu bomin anak ne ma chuan a nek chi a chu paliana po chu a ek that mai akut niam laia amaya nek atum mek lai chuan amal pui thoi fa in silai in an ron kap ta a injing man to hek lo le athal ta der mai pisia chuan augustin ate in lam chu apan zui ta ngala sana a ena chun thil ei po hun to hle ani ti asha chuan in thing harin kantin lam chu apan ta phota ain ei por nu chuan office ra hantlang chuain thil engemaw chuin an ti lawama chumi nuwa thil ti tur chu she chuak le nakal chuak le ta ani augustin ate in kong khar chu avaki reda data lu turan lo chon nu chuan avalut fata kapi khongi augustin a hi atingal thora nu lavalai tak chuan aruma oma engthil nge ni ta ti in makti mel deuh hian alo en ho mai engthil dang ni love abial nu le lompui thi na chungchanga khan hankhom ve lok ka du dewa ati sam eta chunu chuan ani tak chu ta khan lo thuro ka han bi ange ati chuan chut mun remin alo ngak ta a alo chwale chuan aruma khen han be mai ta che aron ti dam dia ya pisia po chuan engchoi lavin arum lam chu apan ding ve ta ngala hello chana ilo dam mo ati chuan augustin chu aron hoi chuak zoka chana ero adong lo thung ngai poi mo lo ta kyan pisia chuan kalosha danin la lompui nen khan kumhni la in lo in zui ve to ani oma atile a chuta po chuan augustin chuan chongtum na ala nei chuang lo ibial nu kha i tha ani em chu thu a zo zet chuan augustin chu mengzoka dingmar zutin imolem ni nang hi tunge ni a idu iron soi chu le ativin tuar mai pisia chuan okidang hau lo hian i tha ani lo chuan tu thange ni yang lo tilet ve mia ka khovele ka mangai thadu turin min ringa mo augustina ani pisia chu aphur sakti amelan dana chuan a sha theya khamitlai khan an ho tu pa in aron tha a ma se ompui chuan nangman i shwai tur thu chuin highway kong re lai taka achuka ti chuan an ho tu pa po chungai chaina hole amaya nang chuan iwa thatta ani atile che chu augustina chuan pisia kor oma chamin ameng chen ruma nang hian enge shiat ti in nek atung ngal ma se aku chol sam taka lodan sakin iti lo tak zetani chuan i mangai tak zetani chuan thudik takin min chang turani vin de ule kyan pisia chuan ativeta a khamitlai khan min khol lawa chuna lamin beheglo an company din chamkha an celebrate don thu chumin shil nge ya wati boy ka tum shan lo khale chen kan in zui to a ka ring to ka ani pon min ring to ka kanin mangai bok augustina chuan ativeta a pisia chuan zana bia ki tu mem te na zot le a
katuma ma se atlang theilo ngai thatlo na inei lavem ni he tiang hi chuan a omle zeu thina a chung te phone in chanchin min shil mai jel khazan khan arun shil le che em ni pisia chona ti zela shillo ka chante nen kan karako ve a mudona whatsapp texting kava good night zwaya kamuzui ta ni ogasin chona ti a pisia chuan ani engtin nge inin tondan ti na zot ta daya apoi mo em ni alo ti hluk thung engkim hi chipchar ta ka sha ta chulani pisia chuan alo ti a an na mu ter kha anya ogasin chona ti a soizel ro pisia chuan alo ti thung ram engi birthday lom turin a local vi a ram engi chu kanin chaka omkhini in kabial nu hlui ani nge an thopui ani awangin asom vi ani oma chu zan chuan in bia in number te kanin pe a chu ta tang chuan kanin be chhozela kanin ngai jong ta ni tin a choya ram engi kha ibial nu hlui mo lo ni a pisia chuan ati a ni e kan no pan lai tang in kom chau kan nya ngai jong nei ral kan ni khan min be ma kum nga lai chu kanin ngai jong ogasin a chuan ati a ani ila du em ti in pisia chuan a zot phunga lom lo ti sha takhian ogasin a chuan a lo mel thung kammangai chun chu le lompui chau kha ani nukul lek lek khian ati a pisia chuan ram engi khan ala du che ni sha em ngai to awang la engtin emo che ja in alan tir nga yem atile a ogasin a chuan min du ti ka soi chiang ngam khop tlangnel takin kan ina aron leng fawa mun fa le fian jala min mu phe ta tumbok ma se ompui ka du jok mew wangin kan har the chawni alo ti a pisia chuan ka zona te thata ka min chana wangin ka lome engpo ni che biak du na che kala nei ni chuan ka ron bile don chenia ti na chwa san zui ta a victoria tluta chu an bo zuya chuti lai chuan topra o ti ri awangin an top chap mai jingkar kara engboy na nge ni le ta ti injam pore chu aron phun lukluka anunga mary chuan aron zui ve bok an jinga pakhat chuan mary ngai jong tu khania alo lang le a tu kin phei chu ge kan khar wangin banga ron lon liama akut po kan tuar nual alo ti zat zat mai chu vele mary chu mang ang takin atlan pheya victoria ni ko shelawa lo let ba mai chu awa bo ruaka victoria ti na out chul mai kapa dam do ina kalpui watanga yania ati chuan enga nge mo ingai chakle chiam si chu o zampura chuan alo ti hluka athi chuan ka thi ve ani mai mary chuan ati a zampura chuan anawte chu signalin damdo in lama chuan an shwaita ani aliam an thui lai te chuan mary chu hlau thong takle mitui tla zoi zoi na lo om ve renga o victor enga nge mo ilo kal le khir chule ki po hi kawa mol tak em ka mangai chiti shereng chungin engtin nge tiang khan ka om thei ni ti na chapliam liama an zo fel nu chuan khuma an mutira doctor chuan thisen a hlau hnem dewa ngai to om lutuk chuan ilawang alo har hun ero ka soi theilo aron ti a mary chu victor khumbula chuan thu in akut chu avon saka amit tui chu atla ol lo chiang khop pisia chu in lama atlangta a aruma chuan lutin thil thlen dan tur te chu ari ruang china engkem mai chu a in kokal tanuai mai tu ber chuan nge do chuenga tu chuan nge thudik choita ang ti tia ngai to a abiak lai anom dan le bitmeng te chu a chui kira chumi nu chuan le lompui ruang thla lak sak te chu a en non le a chiang taka en nu chuan a kut ding lam tin chu a bol ti a sha a chiang de zo ka abi chian nu chuan mishing vun them ni om tak lo chuai te po chu a mule ta ni e le lompui khan pong swal chu atok nge ya ma se tu ber nge ni ta ang tu na chuan me chi ham na nu ma an ti cha o mem ti fi ang an ngai ta chumi atan chuan tu nge tha ang ti te ngai to kai le ta zela athir sha chu awang chuan anui sak mai le lompui te in atanga lak chhuwa chu en le in an company chairman in an thla lakna le lompui akwa dan fair tak le amel dan te chwa ena he pa hi chui chana ngai ni he ti in rin hlel tur li sa chona da ta a ram engi le ogasin a po chu da bang chuang lo a phone chu phorin alhamang ngem o tiril ru no win a number du tak chu amet chwaka aring talar ral mai hello ti aron chon ta ka chuan amit aching wangwanga ilodam chen mo somi ati tham chuaka le lamami chu anui haka chunjom zel tur in zafa in mutui mang chale vek ule